he a thon thu hi kumsang ka zakwa somthum pakua chon loin tranin me cheno pang pakhat hian van lampang hoi zong chuan crossi lek chukin atong trai mul maya hetia tong trai mek lai hian van atang hian eng hi run langa hei hi chan nia lang chu solar eclipse thleng mek chu a zo deuh chi wangani ama lo mutu mitam takte chuan chandam tu no pangti in an ngai sangin an bor luai maya he thon thu hi kumsom nu kumsang ka zakwa somli pakua spain rama chuan ronlan chun zomin sister Narcissa chu convent pakhata hian ron langin bangwar taka silai ka na nu ma tam tak mai omna laya hian lo dingin angai tu na chu alo kal ding hle maya sister Julie chu rung kal na yin Narcissa bula chuan hetiang hian thil dan chu alo hril fi a an mek na mun chu Spanish Civil War ma chuan convenata na an man thin thu le Civil War top nu chuan me cheno pang re theizok te ta na school ta nan man tak thu chu sister Julie chuan chiang tak chu na hril fi a sister Julie chuan mother superior ne na alo kal thu chu hril tur chuan a kal nga la sister Narcissa ne na chuan lo ngak ri tur chuan a tia chutia mother superior nga ka a mek lai chuan a ma tak mai hian marbul hi run lira alir tu ang an en kol la chuan mi hring tu ma a mu mai lo mother superior chu Narcissa lama chu rong kalin lim tak chu na lo ma mother superior chuan sister Narcissa chu alo hre chiang ngang maya no pangte ani lai tang towa mitam tak thin lunga rin na atu sak to dan te chu lo hrilin a ming lema po holy gal to perablasco ti chuan anlo phua sak hial hi alo nia in ngai tlom takin sister Narcissa chuan no pangte ani laya thil thleng ani awangin a hriat chian to lo thu chuan alo chang ve thunga mother superior chuan an zinga cheng ve turin sister Narcissa chuan in tiam na alak tur thu chu hlim tak chuan aron soi ve boka chutianga thulom tak mai an how to no berin aron soi thut chuan sister Narcissa po chu ati ham hai dewa sister Julie chu ron enroll vatin engkim mai an ro man fel vek to thu chu Narcissa chu alo hril ve ngal boka sister Ainisi a tak lawa chuan Narcissa hian a ai chu a o do na ni sister Narcissa po chu a na tur room lama chuan lutin room chunga chuan bom pakhat hi lo oma chu bom chunga chuan bakche tele letar tam tak mai sister Ainisi ta na an lo thon chu alo om treu maya chung bakche tele lekhathon ba ka chuan sister Sokorai thalak pakhat hi alo tel boka hetia boxa thil te ai en mek lai hian abula cher chu run che in arun tol tamaya he thil hian sister Narcissa chu ati hlau hle maya chuta akong khar chu na sajet mai hian arun in chungma pon lampang ave en la chuan mi hring tu ma anlo le chuang mi lawa banga thil ziak danglam tak mai hi a muthunga atuk lama chuan sister Narcissa chu convention boxa hian kalin father ne na chuan thutiam la tur em chuan alain pe lo deuh nia a hriat thu chu hrila father chuan helai hmuna lo kal tur hian ti luina lo kalini yam ti chuan lo zota masela sister Narcissa chuan amadu thlan na nge ya lo kalani thu chuan lo changa father chuan pathianin na satakin malasom thule anum na hmuna rong bol tura lo kal chu chan nei lovin pathianin na ti lovang ti chuan lo hrila anna a aril ru zong petur le trong trai tam tur chuan alo fui sau thunga sister Narcissa chuan in rin hlel na tam tak chu ala neya pathianina a kauna nia ngai chu ama du thu sam satlia mai alo ni theingem ti te chuan father ne na chuan zota father chuan kafanu kongi bolak loni ti chuan lo changa chutia father ne na anin kom zo nu chuan sister Narcissa chu classroom lama chuan kal le ngalin in mel hriat tirna chu no pangma chuan an neya sister Narcissa chuan bota chuan a ming chuan ziaka heti lai hian zirlai no pang pakhat Rosai chuan a chetla lai vel chu chik tak chuan alo ena classroom ma no pang hau chu an beng chengin an din hlei em maya sister Narcissa chuan no pang hau chuan hawa heti lai hian Rosai chuan ban pharin bon lama chuk theingem ti chuan chua chu lo dila Rosai hian zuna lo chia chu ni in sister Narcissa po chuan bon lama kal chu lo phal saka chutia pon lama achuk do chia tia chuan a unau nu elveritai chuan sister ne na chuan azui ve theingem ti chuan chua chu adil ve le a mother superior hian sister Narcissa chu albama a thalak lui vel chu alo en puya tlarau thiang hlim baptisma achan laya a thalak velte chu an en tira
fiam thu deuh hian Mother Superior chuan pathian rong chu bol lovila stay salami kabaret kani nge yang ti chuan alo hrila Sister Ines si thalak te po chu an hmua Mother Superior chu mundanga chuan thil la tur chuan a kalson zoka chuti lai chuan Sister Narcissa chuan album chu Kevin Sister dang tam tak thalak chu in kuala chu albuma chuan thalak tar na pakhat lo ruak lai hi a hmuwa arum lama hian Sister Narcissa chuan Sister Sakurai thalak kha chik tak chuan alo en leya heti lai tho hian chair ama a cheto tho kha ama chuan a ron tluleya makti mel tak chuan Narcissa chuan a ngai chuan awatung non leya chuta kongkhar pui bok kha ama angkhan aron inchum re dop dop maya a kongkhara chuan a beng chuan chia pon lama chuan trapri ni om tak hi hre in kongkhar chuan honga ma sela pon lama chuan tuma anlo omlo arum pon lama chuan marbul pakhat thim lampanga lirlai hi awa hmuwa marbul lirna lampanga chuan vakal ngalin selar chung pakhata hian avaluta chumi chunga chuan thil lem tele thil hlui tam tak mai hi anlo da khoma chu selar chunga chuan puana in tuam thil engemani hi hmu in apuan tuam na an phel chu kut hi alo niya a thil hmu chung chang chu Mother Superior chu hrila Sister Julie chu ron inrulin engwanga selara kal nge ani ti chuan alo zota Sister Narcissa chuan no pang thom ni om tak a hriat thu le no pang biru an om nia hria in azuk en dik thu chu asoya ma se ni na dik taka chuan engwanga kal nge ani ti po chu ain hrebik chi alovani Mother Superior chuan Narcissa hne na chuan Mother Mary chuan aveng tak zet cheni ti chuan arun soi chuaka kha kut kha mithiang lim Saint Martha kut nia an hriat thu le in the hun lai khan abo nia an hriat thu te chu arun soya kha in the watang khan thil eng kim mai chu apa ngai le to lawani ti chu soin ma se Sister Narcissa rong kalatang khan thilmak miracle chu arun thleng le tan ta nia a hriat thu chu a soi tel boka chumi zan chuan Sister Narcissa chuan Sister Sakurai na thok lai chu in kuala Sister Sakurai chuan thil tlum ei tur mum pakhat hi lo peya apuma hmom vek tura ti in Sister Narcissa po chuan apum chuan a ve ngal mei boka Sister Sakurai chuan ei tu dang chu lo pele in a pera ei nge yang ei thu chu lo hrila chutia ei le do chi tia chuan Sister Sakurai omdan chu ron dang lamin rap omzet mai hian aron nuya Narcissa chuan a thil ei lai chu aka tang chun han phorin chu thil chu engdang ni lovin Sister Sakurai mitmu nge mai chu alo niya rap takani ma sela vane thlak deuh main he thil hi Narcissa mangchia mai alo ni aruma chuan zirlai no pang pahni hi run lutin asam chung chang chu no pang pahni te chuan an soi duna nanani ve huna chuan midang te ang thawin asam chu an lati konsak don thu chu an lo hrila no pang pakhat jok chuan banga lem ziak chu uluk zet mai hian alo ena no pang dang pakhat jok chuan a thianu chu ron kain ponlama chuan an chuak vele ta ni chuminiya a class wala tur chu classroom a chuan no pang tlem te chau hi an lo oma classroom a no pang te chuan chumini chu in suk ni ani thu chu an Miss Narcissa chu an lo hrila Rosaile Elviritai te chuan Sister Narcissa chu ponlama chuan hruain an school ta na poisa donate tu te thomno chu an suk sak thin thu chu an lo hril ve a Narcissa chuan a Rosai hne na chuan ani malama thil thleng chung chang kha zota Rosai chuan bota a hminga ziak khan ati hlo thu chu lo hrila Elviritai chu run enroll vatin a unaw nu Rosai chu chulai hmun atang chuan a hruai sona chumizan chuan nan ho chu an tong traya an zinga chuan Sister Narcissa po chu tel ve a chutian tong trai lai chuan a thifang chu thisena chuan aron changa chut laia mu mai chepakhat chu boruaka chun ron kangin chungnu chuan Sister Narcissa chu nuito sang chung hian aron ena chungnu chu tu dang ni lovin ama Narcissa nge mai chu alo niya chu thil hmu chuan Narcissa chu atil lau tak zetani Sister Julie chuan ron be in an tong trai zawa zirlai no pang ho wa tong trai sakle tur chuan alo tia a thil lo hmu chu a suang tu na mai ni chuan alang le ta zo kani zirlai no pang ho om khom na avalu chuan no pang ho chu hlim tak hian an lo lama Sister Narcissa chuan radio chu off sakin zanarei towa muto tur chuan atia masela no pang ho chuan eng thil sual ma an ti lo thu le lampui ve jok tur chuan an lo nge na an ngen ang chuan
sister Narcisai po chuan lam puin tong trai na te chu man puin an zawai chuan mang tha in an room chu a chua san ve ta ni hemi zan rei to taka hian Rosai chuan anameri chu zun ram thiar turin bathroom lama hian alo kalpuya bathroom an valut chu thom dang lam tak mai hi an va hria a heti lai hian sister Narcisai chu na satak le ti tak zet hian lo tong trai in pathian hne na chuan ama chu loin hria tir tur le sual le thlemna lakata a him theina tur chuan alo dil me ka Rosai te umna bathroom a bathtub pakhat tui chu ama chuan aron in on ringot maya chuata bak che lo om ringot hi Rosai chuan a chara heti bathroom an chu san don lai tak hian bathtub a tui chu ama chuan aron chele ta chim maya chu thil chuan Rosai le anameri te chu ati hlau dun hle maya Rosai chu in ti huain bathtub omna lama chuan avakal pheya bathtub monga chuan samjai tam tham tak mai hi alo om treu maya heti lai tho hian sister Narcisai chuan thom dang lam tak mai hi lo hrele in dar thalanga hian nan pakhat hi lo langa hemi ji zat hian ama a lo tlu fo to chair bok chu atlu nut lea Rosai chuan chung samjai te chuan lakanga heti lai hian sister Julie chu rong kala chuta no pang mang ang taka au thom hiron omin sister Narcisai po chu manmo tak chuan no pang room lama chu rong kalve ngalin marinai chu mang ang tak hian alo trapa sister Narcisai hne na chuan asaman tan sak thu chu an lo hrila Rosai thil ti ni tura chuan an ngai deuh ni turani sister Julie chuan Rosai chu na tak chuan alo hawa sister Narcisai chuan khoi tang nge bakche khai nei ti chuan Rosai chu lo zota Rosai chuan eng thil sual ma ati lo thu chu lo soin batapa khan meche pakhat hi lo omin chumi wanga thil thleng ta ni thu chu alo soya sister Julie chuan Rosai maya chuan ben sakin sister Narcisai po chu arum lama le to tur chuan alo ti boka sister Narcisai chuan arum chunga box kha han en ngalin achunga chuan bakche kha alo om to mi lo maya atu khwal over chuan sister Narcisai chuan sokoroi thlan chuat lowa thlana tlo zo nu hian class ni tur chuan Narcisai chu akal le ngala class a chuan Rosai chu a omlawani ti chu a hmuwa class ani zo nu chuan basement lama hian chuk thla in zel ang taka hian Rosai chuan lo khunga Narcisai chuan a ei tur ken te chu Rosai chu pe kan tuma masela athil ti ai puan ma lo chuan sister Julie chuan ei tur ei hi alo phal lo hi alo niya sister Narcisai chuan bakche chungchang kha zot le in Rosai chuan bathroom an vakal khan alo om dei to thu chuan alo chang leya Narcisai chuan ani le no pang chungchang kha ti chuan Rosai chu zot leya ma se Rosai chuan omzia om chung lo I oi chung lawang ti chuan alo changa sister Inesi po khan min zot fo thina thudik ka hril chung poin sister Inesi khan a oi du lawani ti chuan Narcisai chu Rosai chu na hrila Rosai chuan an chen mek na chuan no pang thlau om ve thu le chu no pangina banga thil ziak te phei chu an ti dang lam me turani lawani ti chuan Rosai chuan a ron soya sister Inesi khan oi du lovin alem ziaka chuan akelem pakhathi alo zia bela chu thlarau chuan a hming chu ron ziakin Inesi chu a chua pha ta ni ti chuan a soya Narcisai chuan a hming ron ziak iti chu enge om zia ti chuan Rosai chu an zot le ngal vara Rosai chuan I hminga chuang ani chuan an chiai dong don ti na ni ti chuan alo changa mother superior chuan korpakhat hi rong keng chokin sister Narcisai hne na chuan sister Inesi kha la om se chuan alo ngotang ti chuan Narcisai bula chuan a soya Narcisai chuan mother superior hne na chuan sister Inesi kha a hlo wanga chok ani yam ti chuan a zota mother superior chuan thil tak tak ni lo kha atak tak niya nga yin chu chuan ati hlau zo ta ni ti chuan a soya sister Inesi po khan thu oin dan kha zom se chuan kan zawai tan a thatlang tur kha niya nangpo sister Inesi ang khan thili ti sual turani lo ti chuan an zil zui ngala mother superior chuan Narcisai chu kalsanin Narcisai po chuan athom hnothar chu an hachina chuti dar thalanga ain en lai chuan a mai khuna vel chuan ataksa chu ron tuamin angong chu arek bet tatlat maya thotheilo chuan a om zui ta ni han phel tum view ma se Narcisai chuan a phel thei ho lo a kortela chu ron to tulin akil na te chu atla thot maya amang rama tang chuan ron harin a ron thu chuak lol maya banga lem ziak awa mu chuan a hlo thona chu a zual hle maya chumi chhun lama tlasa lak lai chuan lawan nei ni ti hriat tak hian an oma Rosai phei chu a hlau le zuala ni ti a dana tang chu na hriat theia
classroom atang chuan a chuak ta dei maya enge ni thil zia ni tia sister Narcissa in anzo chuan Elviri tai chuan blackboard lampang churan ko ka Narcissa in board lampang ave en chu Rosai ming tam tak mai chu alawin ziak tlar dul maya no pang changpot ni lovin ama ngei po chu atihlawani Narcissa chu Rosai bula chun vakalin athil mule rin dan zong te chu a oi sak thu chu alo hrila banga lem ziak chungchang po kha Rosai hian a hreve ni ti chu hre in aruma chun ruain Rosai nen chuan lem ziak mabak la zo fel lo chu an zo fel du na chuta room chung chu an han en kula tu ma chun lawa Narcissa chuan Rosai ne na chuan eng thil ma athleng don lo ti chuan an thlamona ma se chuti lai tak chuan chair kha ama chuan arun thar le thak maya Rosai chuan mi tuimani a hmu tu chu an soya Narcissa chuan an en kul le mi tu ma a hmu le lawa Rosai chuan Narcissa ne na chuan cheto lo tur le anung lampanga chuan eng thilamani a thu chu hrila chu thil chuan eng thilamani a soi thu chu Rosai chuan a hril boka anung lampang ava en le chuan eng thil ma chu a hmu le chuang lawa an hoile le chuan Rosai po chu arum chunga chuan alo to ho lawa Narcissa chu ponlama chuan manmo tak chun chuakin Rosai chu zonga chutia zon mu thei tak lawa chuan Elviri tai chu Rosai zon pui tur chuan a soma sister Julie chu rong kalin Narcissa chu ron hawa Rosai dot mai a oi zel don ani chuan boina na sa jok an to thei tur thu chu alo hrila Narcissa chuan Rosai chuan thil tik taka soini ti chuan Rosai thil hriat le mu te chu adik thu chu alo soi ve thunga sister Julie chuan Narcissa ne na chuan mystery solve lampanga rengota toi thu le pathian lampanga ril ru petak tak lo ti chuan alo haw ve thunga sister Julie chuan Narcissa ne na chuan thutiam po chu la lo tur le an chen na mun chu chua san tur chuan ati zui boka sister Julie po chu chang boi to lovin Narcissa po chu akal na tur lama chuan akal zui ngal mop maya Elviri tai chuan sister aine si an hroi na hmuna Rosai chu an hroi thu Narcissa chu hrila Narcissa ve thung chuan Rosai chu a hlo luata abiru ni chu na ngaya manmo taka an zon dona ngai thu chu Elviri tai chu hrila chuta confession room atanga Rosai trong trai phun thom chu an hre thei ta a ma se confession room chung ava hong chu tuma an lawa confession room chunga alut fel do chi tia chuan kongkhar chu aron inkhar tatlat maya chuk thei ta lo chu atang chu ni ta der mai Elviri tai chu tran puina zong tur chuan manmo tak chu na tlan chuk nga la chuta room le lamatang hian father chuan a hun ton towa hun har saber ani am ti chu na run zota Narcissa chuan ani thu le Rosai zon mu adu thu chu alo hrila father chuan chuno pangkhong i thlak tak chu remchanga chuan la in athil mu le hriat ta chu tak ani am ti chuan fin fia chu alo tuma Narcissa chuan he thim lakata hi chuwa du thu chu alo soya chuta othum le phir do rual mai hian moturin mit kherima mo lo ti hian aron soya chutianga orap taka aron trong taka chuan Narcissa chuan tunge ni ti chuan an zota chutia tunge ni ti hriat tuma bewa tumlai chuan le lampanga tang chuan min hresa dei to lom ti chuan arun soya chuta mitam takhi confession room chunga chuan ron dakin kutam tak mai hi aron lor chuaka chu kutta chuan Narcissa chu ron man tumin confession box atang chuan atlan chuk thei hrama heti confession box atanga a chuan nu po hian confession box chung lampanga chuan phun thom chu hriat tur ala chun zom zela confession box kongkhar aron in hong chu athil mu chuan abar khai chiang kher mai confession box chunga chuan Rosai chu alo in khaya asin churon in thlakin Rosai chu na hun chu an lo mang me ka sister Julie chuan Narcissa ne na chuan Rosai thu ka oi lovin kan thu ka chu lo oi la chuan hethiang thil hi athleng lo tur ti chuan an hril vele deuh khera athin rim le lung chelu tuk chu aruma lu hnu chuan Narcissa chuan chair chu an khong vak rengota sister Narcissa in convent a chu sen mek lai chuan solar eclipse chu aloin tran le meka sister Narcissa chu thingthi in aban chu phar chu ka heti la hian sister Julie chuan chutianga athil ti lai vel chu alo en renga chutiani oklem lai thlirawang chuan amita chuan thil danglam takhi ron thlenga sister Julie chu ama chu ron dingin ni chu en to lo tur chu na ro tia amaya chu ron khoin thil danglam tak mai hi aron thleng tatlat maya chuta vision danglam tak mai chu mu in
convent in do hun laia an ti chiat lai zong zong chu alo langa nan pakhat an pawng sul lai chu alo lang tel boka chuta ron har chuakin sister Julie chuan alo bengal bor bor maya light enga amitan chun po chuan reom ang po chuan alang lova narsisai chuan in do laia thil thleng zong zong a hmu thu te chu sister Julie chu hrila narsisai chuan sister Sagari lampang chu han hoi le in wardrobe chunga chuan boma om thu le chu bom chunga chuan sister Socorro thalak a om thu chu hrilin chu thalak chu ama petur chuan atia sister Socorro hi in do hun laia pawng sual avizona lo langkha ania vandui thlak takin nawalo la pai zui nan ho chuan a fa lo pian tika chuan an omna convent chu a chua san an phal don lo tur thu chu an lo sui lo ka narsisai chuan amit tumna chu phelin heti la hian atung lampang atang hian thom hi run omin an hoile chu sister Socorro kha pangpar keng hian atung lampanga hian aloding reng chu ni in apangpar ken nakut a han khoi fu le rual rual chuan vision chu nei le ngalin Socorro le afanu chu nan ho chuan an lo pot thena afanu hi nasataka dam lavin damdoi in lama roi chu anu Socorro chuan aril ru ka masela an thulawin tiam to wang chuan roi talavin a khosik ti zia omdo be sein batapa hian an lo chi a mase atalvel na lama chuan alu chu to palin athitamaya afanua boralani ti Socorro in a hriat chuan aril ru chuan na in athin churim em maya chair ama atlu fo mai chunga khan dingin ama le ma chu ain oklum ta ni heng thil thleng rap thlak tak tak narsisa in an hriat chuan athina rimin ain khai hlum na room awa hong chu sister Socorro kha angonga hrui la omrang chung chuan rap om tak hian aron nuya unpa ngaya chuan asin churun in thlak let le in narsisai chuan Socorro omna a hon thu chu sister Julie chu hrilin Socorro thla chu an zinga om thu chu an hrila lauti hriat tak hian eng thil ngei ti tak hi ti in sister Julie chu atlan chenga la mase konglaka chuan Socorro thla nen chuan anin tongta chat mai a hlau lutuk chu classroom a chun tlan lutin blackboard a hian a ming hi aloin ziaka mother superior po chu bathroom a hian lo omin Socorro fanu kha batapa hian hmu in ava en nei deuh lai chuan alo bodei maya heti ava en nei le lai hian alo omle to si lova azuk kun nai lai tak chuan Socorro thla khan lo pot lut thutin thothei lo chuan lo siamin athi zui ta ni chuta sister Julie po kha milim tlu chuan ron delin athi vele boka Socorro chuan afanu chu batapa tang chuan rom pom chukin eng tak hian room chung chu aron lua zui ngala asin churun in thlakin he thil thlena tanga kumtam takliam hnu kumsanga zakwa sumko pakhat aron in her chuaka sister narsisai chu kum upato tak hian aron lang leya classroom a hian zirtir tu pakhat chu alo troi omeka chung zirlai jinga pakhat Veronica chen pa chuan a mel rap om ema wang chuan a ming lama chuan sister det ni Rosetti chuan a then te chung hrila atop ta